Guys, say sai touring kan chuaka chuan basa kan chuang mega chu song chu ni oh hey kan thleng tre pa chuan chhum hi jing na sa em em a kong hi kan mu thei lo ni kan driver po hian amasal memory amasal memory in kan oh hey kan thleng cha chuan hey an la zai tui em em ani an khom lo wa pathian fakhian khom lo ni hey feel a hand bus kan park dona side stand in em lo a park don nge kwal don nge la chukilo hey Joseph ani voin kan zai tu ri enge ngai dan thian ro pinan an tile don ni kai da zu ro pi ni lo me anal lo me hey kan zai na tur ania biakin ania hey kan pastor papa kan keyboarder fela china thuthenga thutliak ani oh thutliak lo appel ani ha hey the boys hey the girls chuan karon lang ve joy do ni oh hey I'm fat hello hey kan zai na tur biak in nia so kan leader uthiang ate po an lo ding fel vek tu chu ti chuan zun in kan kal lo ni tu na hey hi udonga kan conductor voina solfa vai tur ania chuan so ta so rona lang bel nu lo be ania ani so chuan chuan hey ladies toilet lama lu ve tu ma udonga hi moi lo thei le mai ka la ni oh hey hey voin kan zai tur hi ngai dan chuan hei hi grass ania khasi tong chuan e bakrau ni ang kasalo kal zela chung hi pi kango mu thelo posu pos pezel yeah yo voin kan zai turi phuram phur lu tu nangi phuram phure
3. Tilaw, tilaw. Kita mingan lamun suanin kaomang Kita mingan lamun suanin kaomang Kita mingan lamun suanin Kita mingan lamun suanin kaomang 3. Lalpan min ko. Two, three. Ella